Pu Chairman leh MPF Aizawl West Hree Constituency Forum hruaitute leh zanina helai hmuna lo kal zawng zawng te hmasain chibai min vain kan hmuh a cheu. Mission Vengthlang ah khan ka phawt hmasa ber tawh a, pathumna vel kan beisei deuh a, mahse ka ngai tho kha an ka phawt hmu leh ta tlat mai a. Tin, Mission Vengthlang ah khan ka duhthawh deuh a vel rik hnu khan kan ang deuh ka zan chu minute 15 kha ka hriat dan a nia, ka tiang khan ka inbuatsaih a. Mahse min 20 te chu thleng tho tur i ngai ta ila. Awle, i a hmasain i thu hma reng deuh han nei ila. Kei hi politics ka ti ve na hi a rei tawh a, kei erawh te atangin politics hi chu a buaipui ve a. Amaherawh chu thutiang chi ka ni lo a. 28 inthlan pawh khan ka tlin chuan chumi chu ka ti ang, khami chu ka ti ang tih hi ka ti ngai lo a, helai tui ho rawn pawh hi ka siam ang ti emaw ti. Tunah pawh hian chu chu ka tih dan leh tho tur chu a ni. Tunah hian hei Aizawl West Hree ah hian Veng lian tak tak ten hall kan nei lo a, kan hawi hle tih ka hria, Bungkawn te, Hmangkawk te, Nazari te, Khatla te hall hi a nei lo hi kan tam zawk a. Amaherawh chu i ka vei hle tih bak chu sawi ka tum lo a ni. Awle, zaninah hian hei candidate 5 kan rawn inkar lang a, pahnih te chu in lal chhawk tho te an ni a, kan ram pawhin tun hma kan tleirawl lai te ngaihtuah chuan hma a sawn nasa tawh hle a, tun hi min thlen a ni, an hnathawk hi. Hei a hun a rei tawh a, kum tam tak chhung a inlo chhawk a, kan hmu a. Zanin a kan sawi duh chu tha tawk tak an hriat chuan heng kan sawrkar na siam tawh party pahnih te hi vote tling leh ro ka ti duh a ni. ZPM keini leh. Hei ka thian dang te hi kan inrawn ve a tu lem lo. Amaherawh chu tha ti lo in tam zawk chuan chu chu kan beisei. Kei pawh hian mla fund hmangin tun kum work chhung hian helaiah kan NGO te leh kan khawtlang hruaitute nen hna engemaw zat an thawk ve a. Kan hnathawh te hi tha in tih chuan thawk zel turin min vote leh turin ka sawm chu a ni. Tha in tih lo erawh chuan min vote kher in va lo. Tha ti lo kha chuan min vote lo mai ru tih kha kan sawi a ni. Tin zaninah hian uar deuha ka sawi duh chu. Kan vai hian tih duhin kan tam pen a, midang pawh hei Mizoram Constituency 40 ah mla nih duhin taima takin kan theih tawkin kan tam pen tlang a ni tling kan duh. Amaherawh chu eng dan pawh a tlin erawh ka tum lo a, kan tum lo a ni zpm hian dik leh tha nia kan hriat angin kan campaign anga, Chu chu ti ve hram bula tlin duh chuan tih pawh kha kan theih loh chinah chuan eng dan pawha tlin tumin hma kan la dawn lo tih kha zaninah hian rual takin kan sawi duh a ni. Mizo Vengthlang-ah khan zawhna leh sanna a awm a, kalphung thar sawi fiah tur a min tih khan tuna mi ang lo hi ka tih kha thaw a inti deuh a. Complain deuh leh sawi belh a awm deuh deuh a, ih tlem te pawh kan sawi belh ang a, tuna mi ai thlai hi tih kan belh ang e. Zpm chuan kalphung thar kan zuar system kan thlak dawn a ni. A system kan thlak loh chuan mihring inthlak ringawt a sawt lo. Tun hma pawn sawrkar a inthlak thin. A mihring a kha inthlak a ni mai. A system thlak a nih loh chuan a zui tel tel a term hnihna chuan a ngaiah bawk kan lut leh thin a ni. Chuvang chuan Party President apiang CM nih thinna kha Party President Chief Minister theih lohna party kan rawn zuar ta thung a ni. Chu chu kalphung thar in kan zawrh chu a ni. Chief Minister lai lutuk Work Department lian Thlangkhawm kan hrawn thin kha Chief Minister Work Department bik enkawl nei lovin thlak kan tum a ni. Zpm Official Candidate te hian Valupa Council hmaah ka ei ru lovang tiin thu an tiam vek a, an tiam vek a. Chu chu min enchhin ngam dawn em tih ka zawh cheu a ni. Zpm chuan lui hnar lam tih fim kan tum dawn a, a mawng lam atang ni lovin Chief Minister leh Minister dang ten sorkar tanga khawsak awlsamna an dawn facility te a chanvein tih hniam nghal a ni ang tih kan policy ah chiang takin kan ziak a, kan sorkar chuan Changbi 18 ah khan eng emaw policy kan zam te kha an sawrkar loh hnuah min beih zui nan an hmang a. Party hrang hrang ten manifesto leh policy kan siam hi sawrkarna kan chan loh chuan han bawh zui vak ngaihna a awm lo a. Sawrkarna kan chan chuan kan sawrkar chuan kan ti kher a ni. Mla te motor tur Sawrkar suma lei a ni tawh lo ang. Tunlaiin sawi deuh deuh a awm a, mahniah kum ten kick off kan neih tuk lawkin zpm Executive Committee koh a nei a, khatah khan resolution pass in bjp kan thawhpui dawn lo tih lungrual takin kan pass. Hei hi Media lamah te pawh pek a ni tawh mahse an hre tha duh lo a, a dik lo zawng a rawn sawi a rawn leh zauh thin avangin khan ti ri tel hram a ni. Zpm kan sawrkar chuan kut hnathawktute pawhin budget ah sum dah a ni dawn a ni. Hei hi thil har a ni lo. Tunah pawh SEDP ah 29 20 a vai vel 7 sawma zet kan dah thei a. Tun kum kal mekah vai vel 595 kan dah a, kan duh tunah kan hmang a. Kan hotu ber sawi dan takah duh leh kan pai a, duh leh kan tat a, kan duh leh kan hmang a tiang deuhin. Amaherawhchu zpm kan sawrkhar tha huna kan dah tur erawh chu duh duh a sawh kual thei a ni dawn lo a, kut ka thawktute ta liau liau tur a ni. Sawhthing te, aieng te, hmarcha te, hmunphiah te sawrkarin a man a ti thiang a, chutah chuan a tul ang kut hnathawktute thlai thar hralh nan te leh tul apiang an mamawh buaipui nan kan hmang dawn a ni. Chuan Han sawi ta zel ila, kalphung thar tih mai khan a tawp lo a, mipui sawrkar kan ti leh kher a ni. Mipuite kan harsa ta hle mai, thil dang vak sawi a ngai lo a, kan ram dinhmun retheihna in sawrkar leh mipuite min. Tihbuai dan kan hre hreuh a, electric bill te pawh chhungkaw tam tak tak tan chuan pek hau tak ta hle a ni. Chuvangin zpm kan sawrkar chuan electric bill man khumna chhung rel tihsan a ni lo ang. Kum tin tihsan hi kan tin tawh lo a ni. Mipui sawrkar a nih vangin veng tinah Village Development Committee Aizawlah chuan Local Development Committee nen chu leh Block thlengin Development Committee te din a ni ang a. He committee hian veng chhung hna pawimawh thawh tur veng mipuite tana tangkai a ngaihtuang a. Chutiang ang chuan mla fund a ni emaw, department atanga sum lo kal emaw te hman a ni tawh ang. Hei tunah hian mla fund hmangin kawr te, side track te, lungrem te kan ti a, municipal atangin hna eng eng emaw a lo kal bawk a, department atangin a lo kal bawk a. Kan khawlai kan inlaih thut chhiak ang deuh hlek hian kan inhre pawh lo a, a chang chu kan buai leh hlek thin a ni. Heng te hi Development Committee a awm hunah chuan hang hun hrang hrang atanga sum lo kal te kha inbuk thuah emaw a khawi lai emaw tum a lo inang a, daiva leh ngai te awm lo turin An siam rem thei turah an ngai a ni. Awle kan ramah hian harsatna lianpui kan neih chu kan kawng tha lo hi a ni. Kawng that loh avangin hman deuh khan kan champhai kal chho pawh tlai dar thumah zingah chhuak ila press conference neih ila kan biak ruah an sur ta kan zan dar sawmah kan thleng a. A khatiang em em kha chu a ni reng lo a, kawng chhiat avangin harsatna kan tawk a, keini mai ni lovin kut hnathawktu ten an tuar nasa a ni. An thlai thar te fur laiin a lo thar a, kawng chhiat nen in nang a, kal thei thei lo a. Chuvangin kawngpui kan ngaipawimawh hle dawn a, kawngpui chhiat nasa ni 2, 3 awm a, tam mah chuan kan pawh chu nia nge tuihawk rawn kawh tha lo te. Hei ngat pawimawh a ngai em em a, tin road protection squad kan nei lo a, tunah hian kan nei vek a nih pawn kan hmang tangkai lo niang an thawm kan hre ngai lo din a ni ang a, hman tangkai hle niang chuan kawng tha lo lai te kan maintain zung zung thei dawn a ni. Awle, sawi tur tam tak a awm. He rilruin a vei em em chu ruihhlo vei vakin Mizoram a paltlang nasa lutuk hi a ni. Hei hi zpm kan sorkar chuan sorkar leh tlawmngai pawl te nen thapui thawh rit pui thlak a ni ang tih kan policy ah kan dah a ni. Kan inhmun hi tha lo em em a, mahni intihlum hi ruihhlo vang a ni tlangpui a, 2019 60 kan awm a, 2020 94, 2021 ah ruhnga kawng chho zela hnih hniah phei chuan 125 kan ni tawh a ni. Hnih thumah hian engzat nge ni leh dawn kan la hre lo. A chhan chu ruihhlo vang a ni. Kan hre atanga khawsak zu siamna hrisel lo tak pi kan tih hi sang ni 20 khan liter khat point pakhat, 1.1 liter excise hovin an man a, ni khatah 410 liter an man a, ni hniah 1796 liter, 2023 engzah nge man leh dawn? A pun chak dan hi a rapthlak lutuk a ni. Chu chuan kan thalaite suat mawlh mawlh a, kan pung ngei thei ta lo a, kan pung lo mai ni lovin mipa kan ti tam a, hmeichhia hi kan tam ta tawlh tawlh a ni. Hmanzanah kan ngaithla tawh a, Mission Vengthangah kan thing helai kan tan hriatpui pakhat in a rawn sawi a, Aizawl West-ah ringawt hian Voter ni senin mipa ai hmeichhe kan nei 1801 zet a ni. Chutiang khawp chuan Ruihhlo hian an ti buai chuanin Awle, he healthcare scheme hian min ti buai hle. Tam tak in kan lo beisei a, kan dam lo a, duh angin kan hmang leh thei si lo a. Hei hi i siam rem kan tum dawn a ni. Dam lo ten tih lak hun an nghah ngai tawh lo va, cashless a kalpui tum a ni ang. Insiam hun lai kan ngai khua a hawn a ni ang tiin kan policy ah chuan kan dah bawk a ni. Tin, kan ngaihtuah em em ka sawi tawh ka sawi leh hram ang, tui thianghlim khawpui chaw kan tum a ni. Aizawl hian mahni thli kan in kan tih fim chawp a, tuna phase three kan siam leh mek Aizawl hman lama i tuna kan zawh tak pawh saw tuikual thli zawng zawng hip dawn a ni. Hemi thli fim hi thli fim emaw inti mai la fai tawk lo kan hrisel na pawhin a tuar a, chuvangin lungleng khaw bulah tawng lui khuah tum a ni a, heta tang hian power eng emaw zat generate a ni ang a, mahse hei hi a pawimawh ber a ni lo, hetang chuan kan la hram a, Aizawl tui chawm nan tuna mi ai thianghlim a Aizawl tui thianghlim a chawm kan tum a ni. Awle, i a lo kal deuh. I mla ka nih chungin Pathian chhunga sikul te ka tlawh kual a, hmuh a hrehawm takzet a ni. A building renovate ngai te tui thianghlim in tur nei lo te, zun in naupang tan tha lo, zun in tha awm lohna te tam tak ka hmu a. Ka min ka tanpui thei lo a tirah chutiang ang rilru pu sa kal kual ka ni lo a, a then fits filter mamawh tam tak an nei a, eng emaw tal chu ka pe vek a mahse tunah chuan rilru fim takin an ni ho enkawlna tur hi department in a tih theih loh pawhin mla fund atanga tih hi an Mamawh em em a ni, an mamawh erawh chu inang lo. Chutiang chuan Health Sub Centre leh Health Clinic te pawh ka tawh a, an dinhmun a tha lo. Hmun thenkhatah chuan BP sen tak ngial pawh tha nei lo te an awm a, chuvang chuan tanpui a ngai hle. Hriselna leh zirna hi ngaih pawimawh a va ngai teh lul em tih min hmuh chhuah tir a ni. Awle. Hi kan ram hi a him lo a ni tih ka ngaihtuah thin a ni. Kan ram, kan hnam, kan sakhua a him tur a ni tih hi party hrang hrang ten kan sawi thin a, ka rilru a letling zawng hian a lo lang a. Kan ram hi kan dah hmasa a, kan hnam, kan sakhua. Kan sakhua him loh chuan kan ram, kan hnam a him lo a, kan hnam a him loh chuan kan ram a him lo a ni. Tuna kan dinhmun tak hi chu kan kut tlem zia te, kan hrisel loh zia te ngaihtuah hian Mizo te hi Ka sawi thiam dan chu kan hman lut khum hi hling a ni. Ramri kan vei thin a, politician te chuan kei pawh tun hma pu thena kaihruai ka nih avangin ramri ka vei em em thin bawk. Tunei chuan ka vei ta lo. Chumi kan tih pawina chu a chhunga cheng te kan him lo chuan ramri hi him mahse, Awmzia teh vak a ni. Khawvelah kan hmu a, Red Indian ho te American ramah vawiin thlengin an ram chu la ngai reng mahse an hman a him lo a, Australia rama Maoris ho te, New Zealand ramah te, kan thenawm a Kachari te ram rih hi him mahse a chhunga cheng hnam te hi kan him loh chuan Ram ri khan awmzia a nei lo a ni. Kan ram hi tunah hian kan hnam hi kan him lo hle a ni. Chuan.